Online laptop acha bc lo tak acha thleng mi tam zawk in thil cha hun tha leh an lo chan ngar ngar thin chu Diwali leh Holi lai vel hi ani thina hetiang hunah hian site hrang hrang ten an thil zawrh chhuah te chu man tlawm taka lei thei turin an dah chhuak thin he hun hi a then ten an van nei pui em rualin van duai pui fe pawh an awm nawk a Mangaluru a mipa pakhat pawh in Diwali discount lai chu in Flipkart a laptop a cha a mahse a bei sei ang laptop a dawng lo Chinmaya Ramana hian a sawi danin October sawm panga khan Flipkart a Asus TUF gaming laptop a cha a nga khlel taka meisen sang tak nen a thli meisen sang tak nen lo thlirin October 23rd a thil cha hi a thleng ani putaka bom chung a hun chuan laptop mel reng alo ho lo mai a laptop a ya lunglian tak le electronic chia an lo da toidera a thil ton hi video nen atar langa Flipkart hian refund an phal sak lo bawk Flipkart a thil cha chu a in chia zia mi dangte shilin thil dik lo a palin engma an mo phurna an hlen lo ati a post lo mutu te chuan Flipkart te demna thu an soina sat baka e-commerce brand pawh mo phur tu zinga an e-commerce brand pawh mo phur tu zinga an tel ve ani ti in Chinmaya hian asum sen zat mukir le tura adu pui thu atar lang tia soi sen na le hming chiat na satak an to nuwa Flipkart lam te hian in phanya nyamza an rela Chinmaya chuan Flipkart in a poisa choi zat te an pek ke thu non tar lang le ani tiang online shopping che chual na hi voi khat a thlen na ani to lowa ama pon mi tam takin an order lo pui an lo dong fo thin nawa pai ti a hria chu atanga ni hni a no te ani ngal United States a Omaha a zirtir tu na thok lai mek me che pakhat chuan arai ti a in hriat atanga darkar somli pariat a liam hnu mai a fama saber chu a nei ti hriat ani in rin lo na le in buat sai na in a fa hi a piang umsom ni pathuma upa Payton Store hi Omaha a zirtir tu na thokin naw a pai ti a in hriat ma hian a taksa a thil dang lam mak deuh tun hma pawh a ala nei ngai lo te a tok a tirah phei chuan ngai that lo na pawh nei lovin thil dang lam vaka a ngai duh lem lo taksalama chawngoi chang a nei thin chu a hnathawna lama a rim le a in pek lutuk wanga a pawh a mahse a ke a vung te a awm tak nu chuan a ngai tha zan lovin damdawi ina in en tirin a kal ta ani doctor in chik takin a en dik ruwa naw a pai thu a hrila test hrang hrang le ultrasound hmang te a an en le pawh in naute hi a pai ngei ti an finfia mahse naupai dang ang lo takin har sanna a tawka blood pressure te a sanga a naute nen an him sawk nan emergency C-section in nang hi a nei doctor te chuan strawberry hian preeclampsia an tih chu a vei ti an sawi bawk naute hi mipa a hminga khastia an kauh chu an nei a pian hun ai hma chulhkar sawma a piangin 4 pounds a rate ani strawberry le a bialpa te chuan engtik nia emaw fa neih ngei chu an chak thu an sawi a amaerawh chu an beise leh inrua hmanna pawh an neih hma hoa a lo thleng thut chu an hrilh hain rin har an tih thu an sawi hial bawk